Vainia hemite penhi iPhone ve nya iPhone thar setup dan le iPhone hui atanga athara data transfer dan khalo enter don ani ale hi 12 Pro Max anya hi chuan le lam hi 17 Pro Max ani ve thung ani chuan helam hian physical sim a hmanga helam hian eSIM a hmanga ve thung ani loi zo tang hian settings a kan lu tanga chuan general a kan lu don ani chuan general zo khan khoya nge kan kal don ti chuan ti hian kan scroll down na chuan heta transfer or reset iPhone tia hian kan hmet don ani ti hian chuan helam hi kan hong ve thung don ani ta hian athar chu ti khanin trong sang sangin hello ti kha ron in siak ta ni chuan ti hian kan tianga chuan English a kan kalanga chuan helaya hianin select your country or region ania chuan country tia khan ke chu US a ong kani wangin US United States he ka thlang dona chuan helaya hen kan om naram kha kan thlang thau don ani chuan US a om tan chuan ta hian kan tianga chuan appearance hemi aron lan dan hi khoi hi nge kan du ti kha kan thlang don ani large alian nge medium nge default a nge mo chuan khamia khan ke chuan medium kan thlang ani chuan continue kan tianga chuan a hlui lam hi kan en le thong a hlui lam hi set up new iPhone tiron inja hi mo heta hianin helai unlock to continue ti apola hian ti hian kan hmetang mo ti khan loin connecta a athar nen chuan hemi athar mi athara hetaron englo hi ti hian thla kan la dona ti kha thla kan la zo a chuan kan ha do dona re lo te heta tak hianin a hluia kan passcode kan hmana kha passcode kan nei thonga a then chuan passcode hmang lo te point lo mai the a passcode hmang ho kho chuan a hluia passcode in hmana kha ta he te kan chunga chuanin hemi a hlui le thar hi ti hianin in hnaite da ngei turania chuti lo cha a in man tha thin lova haida wa da kha a tha ni mo a hianin Wi-Fi kan select dona kan Wi-Fi kha he ke ni Wi-Fi ni ta Wi-Fi run activate to kha ni lo lo te nga ya Wi-Fi activate na turani china kan te khan a zo to a chuan continue kan ti le don ani continue kan meta chuan dan khan chuan heta heta chia hianin face ID kan face kan hmel enge ni thla la ka khami ID kha ti kan du chuan kan ti thea ma se ati du lo tan chuan ti lo a thei tho boka passcode kan nei chuan ke chu face ID hi heta hluia po hen ka hmang lo a passcode hi ka du tong mai thina chuan a du tan chuan face ID hi ti thea chuanin hi a du lo tan chuan ti lo thei bok ani chuanin face ID kan ti don lova set up later kan dang new kan hme lang me device hianin terms and condition ani ve ta ta hianin
agree ti hem het turana disagree hem het me lo turana agree ka pompui atina agree hem het turana how le she do anga re lo te continue kan helang chuanin turn on location services ti hi kan hmetlang set up later ti lo hei chu kan ti halang got later ti hi kan hmet meang chuanin hemi hi iCloud storage hi cái chu he a full to a he not now ka tiang chuan Apple Intelligence ti hi ni le ta a heta hianin a thmm a hemi hi chuwang chuanin continue kan tiang Apple Intelligence ti hi he a chi sang oma he kan huang hian mo live translation ti te visual intelligence ti te clean up in photo writing tools sai chi sang oma he chu chuan Apple Intelligence ti hi kan enrawang heta continue kan het lang chuanin chuan choose notifications to summarize kan het lang chuan choose notification to summarize ti a hian a khoi hinge kan du ber kha chu kan du ber kha than thea internet news and entertainment kan du cha kha kan ti thea communication and social kan du zo ga cha kha all other apps dang khan mo communication and social ti he ka thla do na ni chuan ta hian he lai pola he summarize selection notification ka ti le chuan turn on priority notifications ta hian kan het lang ti khan chuan hi he helaya hianin action button om ta a hianin hetang hina helai hi enge a camera control na nya heta tang hianin enge zoom te chi sang kan ti the ni mo helai atang hianin ti han kan ti the a kan control the ni chmo chuan ni leta a continue chuan speak to Siri. Hey Siri. How's the weather? Okay. Chuan mi zo hianin continue kan ti lang ti khanin hemi a hlui phone hlui atang hianin phone thara tu na hian a in transfer mek ta ni chuanin phone hlui enge video te thlak te enge mo kan nga viau kha chuanin heta in transfer hun chung kha a rei do na ni khami kan nga dan kan thil ni data kan thil nei kan nga dan azir khan nga le claim azir khan heta in transfer hun chung kha ane mei don ta